Hello hello everyone in zavaiin ka video tharah ka lo lawm leh vek a che u min la subscribe lo te in awm anih chuan khawngaihin min lo subscribe ula chuan like leh comment leh share te kha min lo tihsak turin in khawngaihna ka rawn ngen hmasa a ni e. Vawiina kan video thar turah chuan sangha bawm hmangin ar tih keuna ar tui ar no tih keuna kan siam dawn a ni a hei hi sangha bawm a tam tak chuanin parcel te pawh hi an hmang a amaherawhchu parcel kha chu a ho lam deuh hlekin ka hria a. Sangha bawm hi hmang ta ila sangha bawm pawh hi ih tlem chuan a lo hau tak ve deuh a han siam tur ralah chuan amaherawh chu temporary ang lek te a nih dawn avangin a senso pawh a save theih ang ber kha ngaihtuahin sangha bawm hi kan hmang dawn a ni a. Tichuan sangha bawm hi pahnih kan thuah anga ka sangha siam duh dan a zirin maw sangha bawm hi pahnih kan thuah anga tihian awle tikhan sangha bawm hi pahnih kan lo zawm ta a tihianin tihianin a sang deuh hlek a a tlem a a tui te a len tam deuh. Beiseiin pahnih kan zawm a ni a chuan a chhunga mi tur hi a hmanrua nen meuh thing te ply aw plywood te pawh ni se leh eng emaw hi sangha eh ka tih artui a dahna tur vel ker neuh neuh te kha a ngai a chuan khatiang kha a detail in kan ti lang tawh lo ang a hei a siam dan kalphung leh. A tih dan vel chu ti chu ti hian kan sawi mai ang a chuanin umm a chhin hi tah hian tian ka kher kuang a ah darthlalang ka bel dawn a ni aw ti hian darthlalang ti hian. Kan ker kuah a tiang kan char phui leh vek a chuan darthlalang hi tihian kan bel a a chhung ami kan hmuh theih na tur a ni tiang hian kan tih na chhan pawh tichuan hetah hian a pangah hianin ih a khawl te a kha tah hian kan vuah ang a kan fit ang a chuan a sirah a pangah hianin ih a power supply luhna tur ang chi te tiang khan ruahmanna. Rawn ti anga aw heti hian ti hianin temperature controller a ni a heti hi khawl te hi ti hian kan fit a pangah te hian helai hianin switch kan dah a tah hian power supply light te emaw fan te emaw khatiang kha hei power supply a ni a tiang kha hei hi ti hianin ka han fit ta a ni a. Tichuan a chhung lampang hi han bel chiang leh ta ila chhung lampang hi tiang hianin ah ka siam lai vel video hi ka lo cover chiah lo avangin kawngaihin min lo hrethiam ula hetiang hian siam sa hian ka rawn ti ta tawp mai a ni a heng hi a neuh neuh khawih neuh neuh khawih lai neuh neuh vel hi. Ka lo cover hman lo a in lo hrethiam dawn a nia tiang hianin ka eng lo a a hrui te pawh hi a la hnawk viau a tiang hian ka la tawn fel lo a ni a tiang hian fel fai deuh a tawn dan tih dan a awm a tichuan hetah hian fan kan dah ta a tah hian bulb pahnih hi tah hian kan dah ta a ni a chuan khutah khuanin a mawngah a chhuatah khuanin. Tui kan dah ang a tui kan dah ang a kutah khuanin tiang chuanin automatic hei pawh hi hetia automatic a vir thei tur a ni a tiang hianin nakinah lo lai te pawh kan han en thei turah ngai ila tichuan a pangah a pang atang hian a pang hi ti hianin kan zai leh ta a ti hian kan zai ta a hei hi. A nakinah a keu hun a ar lo keu hun a kan hawng chhin anga lak chhuahna tur a chung atang pawh theih tho a amaherawh chu ka bawm hman a hi a tep deuh hlek avangin leh a chhunga hemi ka lo hman len deuh ka hi ka lo siam len deuh hlek avangin a bawmah hian a chep deuh hlek a chuvang chuan a pang atang hian ti hian kan ti ta mai dawn a ni ti hian tiang hianin hei hi artui awmna tur tiang chuan hei hi plyboard kan hmang a ni a ti hian an verh kaw vek ta a chuan thing hmangin thing lian tih ang em a hnuaiah hian thir awng thir len kaw zim te hi dawrah hardware dawrah lei tur a awm a tiang chuanin ih kan modi tawp a ni a theih ang angin tiang chu a ni a ti hianin nakinah ar lo keu huna lak awlsam theihna tur a ni a a pang kan han tih kuakna chhan pawh tiang chuanin ti hian a chhin leh. Chhin leh mai tur a ni a tichuan hei hi a phui tha ve em em a ni chin pawh hi tiang hian a phui loh deuh kan hlauh leh tiang kan char selotep in emaw kan char leh mai ang a tiang khan a ni a tihian hei hi a ni a a siam dan hi a simple em em a thil harsa teh chiam a awm lo a mi naran mi zawng zawng mi naran pangngai chuan kan ti thei vek ang tih tur a ni hei kan en ula ti hianin. Tichuan a khawl a hi kan ti nung chhin dawn a ni tunah hian hian kan on chhin ang e khan a rawn nung ta a temperature hi 26.5 a ni a tihian temperature hi a kal chho zel a a chhung lumna kha a rawn nasat pawh leh tah hianin hemi reading ah hian a rawn up chho zel a hemi hi 37.5 thleng tur a ni a 37.0 leh 37.5 inkarah hian a ding reng tur a ni ti hianin a awm reng tur a ni a tihian a temperature a hniam a automatic in 37.5 a nih khan automatic in a in off anga chuanin light a thim hnuah khanin a satna a lumna kha a tla hniam hret hret anga 37.0 a nih chiah khan automatic in a in on leh anga tiang chuan hianin ah hei a chho hret hret a ni a hian light hi kan en ang aw tiang khuanin khuanin hianin tichuan a chhung boruak a hi khu fan khu lai fan khu a vir fan kan dah khu a vir char char mai a a chhung boruak a hi a insem rual theihna tur a ni a khumi fan khuanin boruak khatian a sem rual ta a ni tiang chuanin tichuan temperature hi a rawn in up zel a tunah hian 29.0 a ni a chuan 37.5 thleng kha kan nghak dawn a ni chuan helaia ka la siam loh pakhat hi. ah oxygen luh chhuah luh leh a chhuahna tur hi ka la ti kaw lo a hei hi nakinah ka ti kua ang a a pang a pangah hian tihian kan siam kual dawn a ni hetah a pang kualah hianin ih kan verh kaw leh ang a tihian oxygen a lut ang a chuan carbon dioxide nen te khan boruak thianghlim kha englai pawhin tihian a vir kual tur a ni a. Awmzia takah chuan hetia temperature controller vuah a ngaihna chhan chu arpuiin ar tui hetia a awp lum reng a ih. a awp a awp anga lum pangngai reng a lum dan a pangngai reng ih khatia awm thei tur khan khatiang khan hei hianin a control ta a ni hemi khawl te hi a tangkai em em a hemi khawl te tel lo hi chuanin ih vil reng a ngai ven reng a ngai ang chi kha a nih dawn avangin tiang hian khawl hmangin. Kan han ti chhin dawn a ni a current supply hi a pawimawh dawn khawp mai hemi ah hianin hei thirty thirty point five a thleng tawh maw. 30.5 a thleng tawh a tin mithiam te sawi dan chuan ih artuia hi ni khatah arpui hianin imm vawi thum atanga vawi ruk inkar vel hi ih a tuia hi ti hian a rotate a ti kual a thlak thleng ta thin a ni tehkhin a heti heti lam hawi zawng a nih chuan ih next ah leh pek ah heti lam hawi zawng kha tiang deuh khan maw tiang khan ti hianin ih darkar thum darkar thum atanga darkar nga inkar danah te darkar li vel te tiang khanin tih a ngai dawn a ni a chu chu hemi khawl hmang bawk hianin tiang hianin rotation kha siam leh tur a ni a. Chuan tah hian setting ah hian ti hianin tah hian a set na hi awm vek ta a ni chuan p one p two p three p four p five p six thleng a awm ta a khatah khanin temperature an set anga 37.5 ah hian eng a chuan p zero. Te p zero kha a awm bawk a a kha heat ah kan dang a tiang hian 31.6 a ni tawh a awmzia chu tah setting ah hian en ta ila hei p zero p zero hi ahh p zero hi ah height ah kan dah ta a ni. Hei sia kan dah kha chuanin hei a thim ta daih a chuanin height ah kan dah ta eng leh ta chuan p one kan en leh ang a p one hi ah 0.5 0.5 ni chin a 37 point leh 37.5 point 5 inkarah khan tian a chet reng anga a ngai avang khanin p P1 a hi 0.5 kan dah ta a chuanin P2 kan en leh ang a P2 a hi 38 a ni ta a chuan P3 hi kan en leh ang a P3 33 tiang khanin P4.5. P5 hi chu 0 ah kan dah a P6 P6 hi chu off ah kan dah ta a tiang khanin 32.7 a rawn thleng chho ta a. Chuan helaiah nakinah kan hawng anga a pang hi tiang hianin engtiangin nge a chhung awm dan kha ih artui kan dah huna artui a kha ti hian degree tian a inher dawn a rotate dawn ta amah ar artui a kha tih rotate na kha ang khanin a siam theih tho a amaherawhchu ih. A chhungah hian a leng tlem dawn lutuk a a len tlem dawn lutuk a khatiang a rotate na siam tur kha chuan a leng tlem dawn a artui a leng tam a kan duh avang khanin ih hetia ih che thei ang chi khanin ka siam ta kha a ni a chuan hetah hianin kan chhiar anga pakhatah hianin line khatah hianin pahnih pali paruk pahnih pali paruk pasarih helam zawng hi pasarih a ni a helam zawng hi paruk a ni a six seven za 42 42 42 a nih chuanin engzat nge awm hemi englo line ah hian 42 nih chuan khat hnih thum li pali a awm a ni a four four za sixteen za sawmruk leh pariat a awm a ni chu za sawm pariat lai a leng thei a nih chu tiang khan artui bawm pakhat hmang ta ila hetiang hi siam lo ta ila chuanin a chhuat phah ah chauh khanin ih eng emaw zat chauh kha a leng dawn a nia helaiah hi chuan za sawmruk leh pariat artui za sawmruk pariat hei temporary siam chhin na em a nia hemi hi a lo success thei a lo hlawhtling te a nih chuan a ai a khawl lian zawk te emaw ih a in lian zawk te emaw a tih dan kan ngaihtuah ang a tiang chuanin hei a lum tunah hian ka hawng a a lum tawh hle hle a ni 32 point 31.9 hei ka hawn avangin boruak kha tikhan a rawn englo fan khanin a chhem kual boruak kha ti hian englo hei hian 32 a ni hman tawh a 31.9 ah hian a rawn tla leh a hei hei boruak kha a lut chhuak ta ka hawn zau takah chuan maw tikhan ka chhin leh ang a chuanin chhin ang a kal chho a kai chho leh ang a 31.8 ah lo tla hman a ni hi 0.9 ah kai chho leh a helaiah hian a sensor te hi ka dah a ahh tuna a pang atanga ka hawn ang lo pawh khan a hmuh theih tho a helaiah hian a sensor te hi ka dah ta a ni hei hi ah helai hemi hemi a tehna a degree engzat nge a thlen tawh tihna kha hemi hianin helai hi sensor hi a ni ta hei hianin ti hian a rawn teh vek ta a ni chuan hei hi hei hi lighter nen emaw ah mei eng eng emaw hmangin tian ti lumin ti sa ta ila hetah hianin a rawn up vat dawn ta a ni hei hi hei hi a control tu ber te kha a nia te hi sensor te kha hemi hmang hianin hetah hianin a lum sat zawng eh a vawh zawng ang chi te a tla hniam ang chu hei hianin a lo teh vek ta a ni chhin maw chuan tikhan a ni a tichuanin hei hi darkar ruk dan velah set ta ila ah tihianin a chhung hemi hi heti hian a lei dawn ta kan ti lei ang a a tawp a tawp thleng han tih mai ang ih artui tlak lohna tur ang chi chin deuh thleng hianin a vir zawng a kha ti hianin a adjust vek theih ta ti hian a vir anga ti hian hian chuan a lei lei lutuk kha chu a tih chi chuang loh ta ih artui tlakna khawp tur a lei ang chi kha chuan tih chi loh ta tla lo tur tawk vel chiah emaw tiang khanin tlem a lei deuh hlek si ih artuia kha a chhung a chhunga kha artui chhunga kha ih a chet hrim hrim kha a ngai ve ta a ni ti hian ti hian a chet kha a ngai a khatia han ti chet khanin hei arpui pawhin a a tui a a awpin darkar li darkar nga dan velah te ti hian a ti chet thin ang deuh khianin ti hian ti hian kan ti che ve dawn ta ti hian ti hian kan ti cheng a. Chuan lehlamah khawn ti khawn a lei thla ta a ni tih hian a lei ta he lampang hi he lampang hi ti hian a rawn pawng chho ta hu lampang pawh ti khawn a lei thla ta chuanin darkar ruk vel darkar nga darkar ruk darkar rukah hian set ta ila ahh ti hianin a rawn vir chho leh a ni a ti hian tawn leh a he lampang hi a rawn chho a he lampang hi a hniam ve thung ta ti khawn a lei leh ta a ni. Hmu thiam em aw hian he lampang hi a rawn pawng chho ve thung a ti hian he lampang khu. Hetiang hi a nih vangin a chhungah hi tlemin ka lo siam lian deuh hlek a a bawmah hian a lo dawt deuh hlek a hei 33.4 33.5 a ni ta a chuan 37.5 a nih hun kha kan nghak a ni a 37.5 a nih khanin automatic in light hi a in off ang a tichuan ih fan khanin tihian boruak hi a chhem a sem rual dawn ta a ni fan a chhunga fan vir khanin boruak a hetah artui a kil ber ami pawh khan a lumna kha a ngai reng dawn hetah a tir ami pawh khan a lumna kha a ngai reng tur a ni a tikhan boruak kha tiang khanin a vir kual ang a chuanin chuan humidity hi ih tui a ngai a pawimawh em em a chuvang chuan hetah a mawngah hian khutah khutah khuan a mawng a mawngah khuanin khutah a mawngah khuan tui kan chhawp ang a humidity control theihna turin a khawl a hi chu dah hemi ah a bawm hi a la tet deuh a tet deuh a kan siam tet avangin khawl hmanga humidity sem rual sem rual tu tura kha chu a ngai a ngem ngai lo a ngem ka chiang chiah lo a ih ngai lo turah ka dah a umm chuvang chuan kha kha chu ka ngaihtuah lo a ni a tha thei turah ngai ta ila sawi leh sawi hnu current hi mumal taka a awm hi a ngai a 24 hour hi awm thei sela duhthusam a ni current hi a thim a a awm lo a awm leh ang chi kha chuanin a puitling thei dawn lo a ni a chuvangin current hi regular deuh a regular taka kan neih kan hman a pawimawh dawn a chuanin two phase emaw three phase emaw hi chu ni thei se kan sorkar chak tak hma lakna kal tlang hian awm thei sela chuanin current hi mumal takin awm thei sela chuanin ih hlawhtling thei turah kan inngai a ni. 34.4 thleng ta a chuan aa kan hawn zeuh zeuh avang khanin kai a kal chak lo riau a ni a marawh chu a hemi a thlen tawh tawh a lum a chhunga lum chhuah tawh tak tawh tawh chuan ih 0.5 inkarah khan tikhan a awm reng dawn a ni a tiang chuanin. 36 36.1 a ni chho ta zel a chuan ka channel hi min la subscribe lo te in awm chuan khawngaihin min lo subscribe sak ve ula. Like, share, comment te thleng pawh khan min lo tih sak zel a notification bell te pawh kha min lo on sak ula video thar rawn chhawp chhuah zel kan tum anga Pathian zara dam te kan awm chuan 36.3 awle tunah hian 36.7 a thleng chho tawh a nghak chhuak tep. Khua te a chhiat avangin boruak tlemin a vawt deuh hlek a thli te a thaw nasa deuh a chuan a temperature hi a kai chak lo ve riau mai. 36.9 36.9 37 thleng tep 37 thleng ta a helai kau deuh hlek a a chhin hi tlem a a rual rem lo deuh a a lo er deuh a nih hi a chhin hi. Amaherawhchu hei hi chu thil pawi tham tur a ngai lo ila chuan chu oxygen. kha ti hian recycling tihna chance kha a ni ve mai a a sirah hian oxygen luh chhuahna kha kan verh kaw dawn tho bawk a chuan hemi ah hi a awmzia ah chuanin 37.0 leh 37.5 inkar a khatia a awm reng temperature khatia a awm reng theih kha chuan kha kha a tha ber kha a ni mai a. Chuan tiang hianin hei hi power supply tihna a nia hei hi light leh fan vel te tiang khanin hetah hnuaiah tiang hian kan connect vek a nia hei hi an fit ta hei hi a sensor te kha a ni hei hi sensor lai mi te hi a sensor hi tiang a lut phei a hetah hian ka pawt phei a helai velah hian ka dah ta a ni helai hemi zawn velah hian. Chuan a chhan chu a hrui hi duh duhthusam chuanin helai zawn velah hian awm thei sela chuan helai a bang leh lampang velah hian a chhan chu a lumna kha a insem rual em rual lo em tih kha an lo hmarawh chu a hrui hi a tawi em avangin a pha ta lo a chuan helai thleng hi a phak avangin hetah hian ka va dah ta a hemi zawnah hian light kha lehlam lehlamah helai zawnah hian. Hemi zawnah hian light kha lehlam lehlamah chuan kan fit ta a laiah fan kan dah ta fan khanin boruak kha ti hian tunah hian 37.4 a ni ta a 37.4 a nia 37.5 ah chiah hianin automatic in light hi a in off turah ngai ila tichuan chumi tur chuan setting ah khanin tin kan set ta kha a ni a chuan 37.0 ah chiah khan light a lo tlak hniam leh chiah khan ten light kha a lo in on leh ang a. Khawpui a ri leh ta dur dur mai. 37.4 aw 37.5 a khan kha 37.5 a rawn thlen chiah khan light kha automatic in a in off ta a chuan chhung an chhin ang aw. Thim a leh ta vek mai ti khan chhung kha thim vek ta a chuan hianin in dawn ta a ni a chhunga kha hian hei chuanin tihian a lei zawngin a awm ta. Darkar ruk a nih khan ti hianin a rawn chho ang a, aw ha tih zawng khan a awm leh dawn ta lehlamah phut a, thlang lamah pawn ti hian hian ka rawn ti ang a, saw lama piah lam saw piah lampang saw hnuai lamah a lei ta hian he lampang hi a sang ta maw tichin khan he lampang hi kan keimahni lam hi a hniam zawk kha a ni ta tih hian hniam zawk ta zawk a tunah chuan a piah lampang saw a hniam a he lampang hi a sang thung ta a ni tiang kha a ni a tichuanin darkar ruk hnuah darkar ruk hnuah tih he lampang hi a rawn he lampang hi a rawn hniam ang a lehlam pang saw sang leh tiang chuan artuia kha ih artui kha ti hian tiang tiang awm dawn ta a a chhung ami kha aw ti hian ti hian umm ti khan ah he lampang hi a hniam keimahni lam hi a rawn hniam leh ta a saw lampang saw saw lampang saw sang leh ta a ni tichuan sawn sang leh ta tichuan in hmu thiam em tihian an dil. Kan wheel in ka dah a he lampang hi a hniam ta a he lampang hi hei he lampang vei lai phei chu hei a hniam ta a saw lama saw sang ta daih a tihian he lampang hi a hniam ta maw chuanin chuanin darkar ruk dan velah maw tikhanin a rawn rotate leh ang a chuan lehlam pang saw a hniam ang a he lampang hi a sang leh ang a tiang chuan. Tikhan artui a khalh lei dawn ta a ni te hian chuan tikhan in hmu thiam ang tikhan a fiah. turah ka ngai a hei hi a sensor tih kha a ni helai ah kan dah ni zawnah te hian tikhan kha 37.0 37.0 a nih khan automatic in light kha a rawn on leh ta a ni a then chu hemi hi ka hawng ta a ih boruak a chhung lumna kha boruak a chhung boruak lumna kha ih a tlak hniam chak em avangin ih a rawn in on leh vat 37.0 kha a ni vat ta a in on leh nghal ta. Awle khati khan kan duh tawk dawn hnai anga thirtu zawng zawng te zavaiin tha phawt ule tichuan sawi nawn leh ila ah min la subscribe lo he ka he kan channel min la subscribe lo te in awm anih chuan khawngaihin min lo subscribe sak ula like comment te share lamah te khan tan min lo lak pui ve turin in khawngaih na kan rawn ngen a chuan notification bell kha min lo on sak ula video thar te kan rawn chhawp chhuah zel a in lo hmuh theih na turin. Notification bell te pawh khan min lo hmeh sak turin kan rawn ngen nawn leh in kan rawn insawm nawn leh a ni e, kan lawm e.